Kumsang ni som panga December thlatir kha ni a khua vot to hle a boruak chu atlasik rui to mai thingtlang khua in zathum vel or chau kan ni rol thar kumsom pariat kan ni ve to a fa pamal kan ni tlangwal chu la in tingam chia lo mai la ril ru le pian phung chu tlangwal to le ni kwa December sang ni som panga thole ni ni a zanrei khamlim chuan kanu chu tu emoni nen hian phone a anin bia anin biak lai chuan phone chu min pe a tunge ipamala te hlol chuan ipamala ti hi kapa nau chia aizol din tharvenga khosan ni hello enge pate pamala chuan tunka rem chang ma sabera aizola chuka afanu akazen ni bok pui birthday lomna kanchung ko ayo kal turle akal thei phot chuan Christmas present atan thomno ka du ber min lei saka tum thu soya ka phurlu tuk le lom lu tuk chuan kanin biak top lam phei chu ka shemu mal to lo phone chu ka met to pa kanu le pa bula ka soi ngal bor bora an phallo chuan ka ti tawanga ka thinarim ngei bokang kanu chuan ipa thu lom kal chu thakhop mai thomno thar nei phana ni bok te chu zopui po lo jin ngun em hi keinin kan tlo ve thei bok si lo kanu hi chuan min support thathine mema ka du le mamo te hi ka pa ne na ai chuan kanu ne na hian ka thlen tam jok fo reng ani van nei thlak takin ka pa po chuan alo rem ti ve maya ka pa bike Pulsar 220 a kal kher ka du peka ka du chan po ka bial nu hlui aizola mi ngei chinga veng tleirol nen hian tun lai kanin bethar le a nularim nan bike kamamoni kanu le pa ten an rem ti chu kalom kher mai school kan la cholowa pui birthday hi kar top in rin ni a ania kalchi ning ka hre lo zir top ni hi school kan bang ma thin tho boka school bana ka kal mayang ka ti a kanu hi fel mema ka pocket money le petrol manatan in hnoe thing tan sa ti klon mar tak le ro tha te chu mine tira e nuam mema ake du viau mai tlai ni ka e chuan ka e khol ve ta treu mai December ni som pani sang hi som panga zir top ni chanudar thuma chuan ka pa bike ka shufai liau to a ka phurlu tuk chu ka zacheng to kanuin ka thomno ken tur le mamo alo check fel mek boka kapa ero office la bang velo kapa hian veterinary officer doctor na chel ve a kho chung le kho then om hun sanga vokle ran en dikte Shridan na Jackson le treatment pe hian na tei chuak na sa a bike po hi atang kai pui viawa mana phalmai po hi kalom hle ni chanudar thum le chan ve vela chuan ka chuak thei rama chanu ti la classic ani to a khuathim ma a alang tlai rui to mai kanu chuan min ngai tu le ti ka ria ka in khal chuak ta a kan khua le ai zolin kar hi kilometer somruk bor velani tluang taking ka tlana seling ka pela phai bok ka pelle me chuan khuathim ti to a katlan chaklem lo avo ka lo wangin ka in haluma azia phian zo khua ka thlen chia tang hian ani minti boy tu le kanu na shriat reng to tur thil ka ton na chu khua athim to a zo khua kala thleng lo deuh tia chuan ka ma pen som nga vel bike headlight in a chhun phak sia chuan kongpui cross zonga mi hringkal phei hi ka hmua ka en renga kongsi ra kal liama mei chiang nge mi pa ka hre thei mai lo mak ka ti hle a lo na po ka nei lem lova ka tlan muang dewa a zon ka thlen chuan kongsir chu ka ena kham oi vut mai hi lo ni a mi hringkal na chi ni lo hrim ti ka hriat chian hnu chuan ka hlau thar le nu no a ka tlan chak sota zo khua ka thlenga kong koi ka tlan chuak che chu bike chu a thi top ringota
angai na ka shelo hle ka pa bai khi enkol uluk ve tak le la thar e me mani a chiat na om mai me la pulo petrol chu om bok si heti lai hian khuwa dur nge a thim phian maya arsi le thla lang lo ka bulvela nim chu arisun sun ti ka ria ka hlau lek leka ma se ka inti pa lui ve tlat ka phone light chuan bike chu ka han chun kwal vela ka hre thiam chuang lo chutia minute ni chung ka din reng lai chuan ka chaklama tang hian nula nge pitar ni om tak za em anui uar ri ka hre tamaya ka phuzoka are ema wang chuan ka beng hian chiang takina hria nui ri chu aron hnai zel hian ka hria a zeblowa chuan ka hlau khop mai bike chu ti nun tumin ka khika voisom na vela chuan van nei thlak tak main anung hlau mai ka tlan nga la ma se rei ka tlan lo bike chu thile a chu vele nui ri chu thinrim autte rap om zet ri in aron thlak ta a ka hlau tak zetani auri chu aron nai zela bike chu ka khik le ngata anung thailo amang an thlak nge mai chutia ka khik lai chuan ka nung pen li vel le ka hian thom ka hreta kongpuya chapal shu shui ri ani thom chu top maka ka hoilet ngam to lo nula nge pitar o po hriat lo orap om zet thian ithi vedan aron ti tuara ka nung mai ni ing ka hria ka phuchiang kher mai ka khur ngal zoi zeya mihring pa ngai o ani lo ti ka hre chiang e mani man mo lu tukin bike chu ka khika anung hlawa ka tlan nga la ma se thui ka tlan lo ka bike seat nunga chuan thu omang hian a hniam suta arit em bok gear number 1 po chuan ka tlan trok ani ber mai karil ru in ka tong trai mola ril ruwa ram huai phur ti velan soi ka hre chu nga la ka tong ve nge in ka in hria ka hnunga chuan chuang anom chiang ani a thori suka a ui huk boka tukhum mazadu kher mai chuta ka hnung lam helmet le jacket inkar ka ngonga chuan kudvot tak mul thep thu phian minon zen tamaya ka ngonga min re ka ni chu ka tre thota bike accelerator ka pam waka omzia omsi lo chuta ama a orap omzet khan ithi ve khopang aron tile tuara arap omzet thian anui tre tuara kanung lok ani wang chuan aringin ka hre chiang kher mai vai motor talpo to tur ka wadu em chutia arap omzeta nui tuar lai chuan voile khata thom chu re maka ngam lo chuan bike ka tang ka chuka ngam lo vin ka bike chu ka phone tors chuan ka chuna karei ka thil mu chuan min varap em bike chu size ten ani wangin a on buya seat nunga chuan nula nge pitar korfual war ha samthur em mai chu alo thu vung ani chu akut le ke chu adum veka a hmairo avar vek thung si amit meng chu sen ruma alian em bok min mel kuawa achil thlipuan a fardu adua chuta aban phar chuakin min koka ama a soi ngai bok ithi vedon ti chu rapom zet hian a soi le a soi zo chia chu bike si ta thureng si kha ka ma tak hian aron ding thutani chu ka phu chiang kher mai ka nung lama ka tol dora arim che ema sathi ui to rim hi nama athang huam bok ka ma chuan dingin minan chiat khum tak maya a lei sei tak chu a khabe noi thleng hian a chuat thla zula chuta min ron bo thuta min reka heta tang hian ni kho hrelovin ka om ta ni ka har chuale chuan kong sira hian mi panga velin min lo boi soma chung kwa an lo ni a
champaya chung te tlo azin lo ho lam an lo ni a hetia min boi som chung hi minute nga vel ni in ka har chuak theilok lo ani oma an lo mang ang man viau lo ni chung ko fel takan ni a ka har chian nu chuan ka thil ton chu lau le khur zoi zoi chungin ka saya an nu berle an mei chenau pangte chuan an lau kher mai keipo chuan kala lau hle ani ti an pa ber chuan a hre thiam aniang min khongai em em a keile anupui fanau te chu min tong thlamuan char chara tong trai na te manga an kara min chuan tira an tlangwal keima ang rual vel chuan an kar chu khala ka bike chu an pa ber chuan a khalta ni muang changin kan tlana keini kan tlan ma sa an pa ber chuan nunga dol ta ni tluang takin aizol kan thlenga birthday po chu lom theilovin ka khua sik ta char chara damdo ina hial ka lu pha ka chanchin ria in kanu le pa chu pui pui birthday chuan anon chuk thlave ta ni zanlai pitar dangdai zun in ching pitar chu puai chunga khan he thil ton mak chanchin hi soifo thin chi kha khuan om lain halkha pa ho nen phong pui ram vel an ram chuak thina tum khat chu an hlo chama wangin an khua chi kha lama hori lovin a thian te khua halkha rama cham banga chu mi khua chuan pitar dam lo thi lek lek to hi oma a tho chawan en to chu mi zan chuan a thlen in te chuan dam lo kan an tuma wangin ama chawin in an nga tira zan rei viau nuwa po chuan a thlen na te chun laron hong theilova mutsan mai tumina in siama pon lei ka ler thim china chuan a dinga azung thlatau tawa azun chu leya in khori har hara ma se azun top don nai lama chuan azun in khori chu are tamak mai ala zung reng chung si a chutia azun in khori ya top mi mai chu makati viau maya angai thalo chuan adin na lei ka pui hnuai thim tham lam chu a me ni na han chun chu le lapowarang maya pitar doldang hian akut khing ni do mewin azun kho thla chu lo do heu mai hi lo ni a chu a thil mu danglam takawang chuan patling than kin zet to chu makti luata wangin a tre thot hialani ama soidanin zing kho warwala kan khua chi kha pan mai tur le ngal bola tuk thuan fak man tum ka ni wangin mutma ka nga ya leika pui lera ka hanjung chu pitar pakhat hian ka zunalo do mau mayani thina or sen tuar le nga la khatia ka te wak wak nu khan vengmong lama tangin lusun tap thomaron chuak ve ngal zat maya ingwang chek nge ni ka mul thi ron thowa ka mur sung sung the ni ati kanu hian a soi ve fo mai anno pan lai luang molan om lain angkom chaka pitar pakhat chu maktak main mi zun in turzong in zan laya kal chuak thina aron hon chuan a fen hnuai thlengin a hing rum rum thina akam chhelu tukhi tuibura dapruai thina ni ome a chungta chuan an mang an puin andang thina ma se a hunaron thlen to chuan moltu nei thlata a chuak le nge nge thin rei tak chung khum betin adam lowa chumi hnu tang chuan a re hlen ve ta chawani